Awmlo ta la ka hlim na chuai nga Awmlo ta la ka hring nun na ngoi nga thiar kar vang va ten long mi an nga yang in ong ka ti ka hring nun ni hian ang ngai che milliam san chuan ka thin lung a hliam nga milliam san chuan ka mar phun hliam nga ma lai thalak lui rong nei lo ang mai o ga di ka hring nun rong a chuayang Awmlo ta la khar in ka tham ra lang Awmlo